ka thianpa ina ka riah zana ka thiltawn mak tak mai chu tun tuma kan ngai thak tur hi kan thianpa harin chanan a thianpa Michaela inluah a riah tuma a Thiltawnte min hrin ania in ngai thla ho dawn te ang thuma tlem kan nei lukanga harin chana hi lekha thiam thei mai nia hetiang thil aton kumvel hi kumsang ni som pahnih som pathum chho bor vel kha nia heti lai hian aizol lampanga lekha zira awm mek lai ani atong kamang hian handa chhunzom tamaila kei hi lekha zir lampang hi rinai da in kati thei vea mi fa tiang ema aber hani phak lo maila abolo to vel hi chuan kati ve thei nok nok thina chuwang chuan ka chungte po hian lekha ka zir na hani phothe chuan engkima min ol hi an hre lowa kei point ka thei to pin lekha chu ka zir ve thina ni aizola hian kumsang ni som pahnia khan lekha zir turin ka chuk thla heta hian pol som pakha zir turin ka chuk thla ni ti chuan hunte kala pol som pakha chu tha takin ka zowa som pahni po chu ka zirna sikul ngaya chuan ka chhunzom vele mai bok a senior pol te kan lo ni tabok nen ama ko mai ngut chuan hostel boruwa ka po anuam ka ti ve ta dewa ma se mi pahlang khom han ni to hi chuan engimo han ri deuh ha chang te kan nei thina alo thei lo ani zok mang chu ti chuan hunte kal zela pol som pani po chu tluang takin ka zo vele tamaya college chu rangbana college ka chhunzom vele ta ni college nga kaltak china phei chuan nun chu lo zale na achang phei chuan mi fa ten nuam taka college anon kal thin te chu obe chang te kanei rum thina ma se keini yang tan chuan chu tiang chu thlak lelwe thiang lowani ti chu ka chang hon hani deuh bur mai lekha zirin college a chuan tam tak chuan kalturani ti po hi an hrelo hani ber maya atam jok phei kha chu thianten an present saka chu tianga nilenga mundang kalbo tamai mai te po kha anom nok thina ni wani thak du main kei te chuavel hi ka pe zong ani ve wak lowa lekha chu a huna ka zir mai thina thildang hi ka ngai tu wak ngai lowani hetia college kan kalta ka hian thian pakhat ka chhar thara ani hi lungleilam chhuwa kania hostela ke chu ko mai thina ma se ka thiampa chu in alua sanga kan hin kom tlang nel deuh nuwa chuan in alua thar thu te min hrila a hmun po anum viau thu te min hril bok a bul vela chuan tleirol mel tha tak tak po an tam thu min hrila voi khatal chu lola riak ve ro min ti fo thina wang hian ke po chuan a to pa chuan aina zanria ei ngal tur le aina riak ngal tur chuan ka thianpa Michaela inluah lampang chu college bana chuan kan pan ta ngala bazar thlang lampang hania wangin bazar chu kan pal tlang pa chuan kan chome tur te chu kan nei thlapa ngal boka engkim chu amana tum veka an chung ko khosak hi ka hre chiang chi lo nangin ain thuam vel dan hrim hrim atang po hian chung ko nei nung pa ngai tak chu an ni hrim hrimma tin ama po hi tlangwal fel takani bok ke lira kan chuk thak tlo nuwa chuan ain lua chu kan thleng thla a soyang tak tak chuan a hmun ma vel chu anuamin a fian rial deuh rat maya anin hi tlema fal deuh hleka in maldin ania building upave lampang toni ambul vela po chuan building chu thar ve deuh tak tak po om nuala ka thiampa lu tak ro chu tlemin an sangna chu are deuh to ti hriata an rong hnoi vel po hnoi thata hun to ti hriat deuh mai hian a por pheng phung to mai ka thiampa in lua chuan kan lut thla in chung vel po chu mani chu han lua tan chuan azau pa ngai khop maya tin thlifim chu a tho heu mai bok nen ambul vela chuan thingding a tam boka adai nuam khop mai ti chuan zanria te chu kan han bola karwa kan pe thuaya kan thian dun chuan kan ti tia ke hian heti lai hian cell phone kan nei ve lo bangin ka thianpa phone chu ka khoi sak vel mai maya ka odril ro be khop mai zai te chu kan play ya kan lo zai pui thul achang le
college vela kan star deuh zawng te an chung chang te kan han soi dun vela ti chu akal tluang du ngei mai chu tianga kan boi nak nak nuwa chuan hun chu alo kal duai to mai khuwa chu athim don ti tamaya ti chuan kan thian thun chun zanria chu kan kil ta ni zanria chu kan bar zo thuaya eina te kan han ti fel pha ya ka thianpa chuan thingpui sen hang in te anga tia aron thlinga la ti chuan thingpui sen hang dong pa chuan kan han ti kan han ti tia ani chuan ril ru hana de mai hi lo ne ya ambial nu chu arai lo ni chungvel chungchang te chu engemo thuron te kan pe ve boka azom em phei zong ka hre chuang lova ti chuan zan chu alo rei zela dar ko chhobela chuan zanin chu lekha je lo mai ngo nang po je lo mai ro imu ma te anga tia thuthleng sai hi sitting room a hian pahni ada chuta chuan ani po khuma mu bik lovin thuthleng sei pakhat ve ve a chuan imu te anga ti tlat mai sia ti chuan thuthleng sei a chuan a hran ve ve chuan kan mutani kan mu da tanga re vak lawa chuan ke chu kamu hil thuaya zan lai vel hanita ome bathroom chhunga chuan thir no ada nge ni cement chara hian ngat kau se chutianga in khong ri deuh kau chu ka hretlat mai le ka thiampa chu a tho chuak amani o ka tia current hi mudona khan alo o ve ka lo ni ka thiampa mudalam pang chu ka hoi pheya street light eng tu vera tang lo lu chuan ka thiampa munna chu a chhuna mihring chu mun lo ngei box si amak chu ka ti khop maya ka mu sualanga ka thiampa chu muangin ka ba mu nianga ka tia kan beng ka nga ka kelam panga light on na om chu kan meta ka thiampa ngei mai chu thuthleng se a chun lamu box si light kon ma thleng po khan bathroom chunga chuan thir no han khong ri kau ri chu ala om reng mai box sia amak chu ka ti khop maya ka tho chuaka bathroom chung chu kong khar ti ka ba honga light te kona kan hoi kual vela toilet le bathroom hi om kop ngala wangin a mu kop ngal thei boka kan hoi vela engma chu danglam reng om si lo no chu thir no ni reng em ti te kan ena alo ni tak ani chu ama khan chu tiangte hani tak sia chuan ka beng chhari mai chu ani lawani ti chu ka hre chiang thuaya engma han mu tur le han tri tur om lo boka kong khar chu ka khar tha kamule tamai ni kamu fel light ko don trep tia chuan ka thiampa chu aron harveya enga tingia imu hil theilo mi min ron tia ke chuan mu hil theye kan jung lo ka lo mole ka ti maya ani po chu aron tho chuaka awazung ta nin ka hria reilawa aron luta amu vele mai bok chutiang chuan kan mu le ngal maya ke chu kalo mu hil le thuani turani ka thiampa chu amu hil vem ka hre chi lowa khatia kan tho ve ve tanga kan mut nu tang khan darkar khat ba kaliam kher om lo ve kangal re ka chuan thilwat thlur mai hian mi hi ron mer thina ka har zuk mai ka thiampa chuan mi chu fiam ani karinga mengchung chuan room thim vek noya chuan I hawe maya mu mai te ka tia ka thiampa chuan ka tong ri chu lo hria ni ang enge engtin ma ka ti hlei nem che aron tia lai chu ka ona ka thiampa lam chu ka hoi pheya tuna khan la kya khan ron man lo mi ka tia ani chu abang bo nge mai engtin ma ka ti hlei nem che hei ilu lam panga ka mu de ya engtin nge karon pheilai I hriat lo poin ka pheile lamte I hriat lo reng ni ha tia adik ve chi mai boxi ama khan kangal rek ka ke ding lam panga ngat mai khan mi kha aron merawang khan sia kangai chu a thata haulo mai le ama luka a toilet chunga no in khong ri ka hriate kangal re ka ron man le te chu kangai ti thalo zual tu nia ama lam panga ka Thiltawnte kha chu soita kang khan ka thiampa bula chuan ka soi chuak ta lem lo bani chumi nuwa chuan kamu hil ngetlei theilowa ngarmu tan tiang deuh hian jing khuwa lo war thleng mai chuan harchi asilo mu hil tak thei silo chuan ka omtlai war ta thak mai ni jinga chuan ka thiampa chuan cho bar ve nga lo ro atia wang chuan cho chu ka bar le nga la college chu kan kal le ta ni hemi nuwa hi chuan ka thiampa ina hian voi ni khatvel chu ka kal ve le o me
alua na hi ason le thuya wangin hemi ina tak hi chuan kom ve rei zui lova ti chuan ka thianpa chu a inluah sawn hnu te ya chuan college a chuan kan pahnin kan ti ya chuta chuan aina career tuma ka Thiltawnte vel chu ka soi chhuaka heta hi chuan khami career ni na in kara khan thakhat le achan ve pel zet aliam to ome ka thianpa po chuan mi chu amel deuh hru mai itong ve mo ati hlut maya o ishiat kha zana po nang ma mu ka tia ka hau chiam to kha ka tia ni don tak te chu an ti le hnu hnuwa ti chuan ani po chuan a Thiltawnte chu hetiang hen min hril ta ni khatia kaina iron ria tang khan kar khat vel chu haliam to ome kar to pania zu tlem lem tur ka neya ka thian ten chan ve ve le khimiron hona kain kha to sia in lo mai po chu poi ka ti lowa ma se han pai ngot la chu thian ten du sak tak miron hon ve ni sia ka tia kain ta lom kalowin kha to bok nen ka kai khop maya thuthleng se a chuan khuma po mu lovin puan poeng ma sin lovin kalo muwa zanlai vel ni to mai thei keim bul vel po chu are thlok to mai pon lampanga chuan in ni teu fai thom hi ka hrele thina kanin bengka nga kanin chungte hi chung korwal ve deuh mai an nia chu wang chuan tuimu ber chu anin ti trapanga pona chuna ron trap ni mai tura ka ngaya kongkhar chu kalo bok nen kongkhar kalpa chuan tunge ni hriatum chuan pona chun ka bachua kani light kalo la off lo boka sana kanin zok chuan som pahni le chan ve halo pel towa tunang huna te anwa hanin hau tlai om ve katiril runau nova kalakai deuh chu mai bok nen kongkhar chu ka wa hong dek ka pona chun ka handa ka kanin chungte in lu pheina chuan tuemo akal liam phei zo chu ka han muwa ka thoma hrianga nuama ti lowani don hi ka ti maya ti chuan kongkhar chu ka kala thuthleng se a chumu to lovin khuma chuan kein son phei ta ni kamu chu kala rui deuh bok nen kamu hi le ta thuaya jing lampang dar thum apel ta in ka hria ka thang har chuan ka phone chu kan met enga dar thum kha apel ta chi vel nin ka hria ka sitting room lampanga chuan amma pona trap thom ka hretang chi kha ka hrele ta tlat mai ni chu ka ngai chu thata haulo maya tunang thleng chuan amma mi kha atra pe karing to chi asilo tunge moni chi chu le ka tia kamu hi lai chu tianga thom kan hreji mai chu ka ngai dan an ni lowa thinrim deuh tak chuan ka imper thowa lai chu ka on nga la sitting room vel chu kan hoi thuaka tuma reng chu mu ka ba nei lowa ni chu ka ngai chu thalo kherasin amma kal liam zoi ka mu kha kanin chunga mi chelo ni lo ta se tunge ni ta kang le tuimo dam doi ruemo zurui teiro lai vel mai nge ni anga thil dang zok ti chu karil ruwa chuan aron lut nga la ka ngai chu a thazan to lowani muthil po tum to chuang lo chon ka mai te kan phi fa ya thuthleng se a chuan kamu on deuh duaya rizai chu ka ngen chana ti chuan phone te chu ka khoi ta vel mai maya ka hlau deuh thla to mai bok nen pathian hla te chu ka play ya zu ka inzana ber kher chu tiang thil ka tong le te chuan ka ngai chu ti thalo zuala pathian du lo dana kanuna wang chuan chung thil chuan mi chu aron zuam ta viau nia te ka nga yani chu tiang chuan jing khuwa war thleng chu kameng ta ringot maya atu jinga chuan kanin chungpa chu anno te in athil tu vera tanga aron vom thak chhar turin alo chuka ani hi pabiak nuam deuh mai ni ya kabiak man ma chuan mi choron bele suama in chunga chuna ron thulut bele bok nen zan lampanga chuan an nau te a in hawan umlo te klo zot tol maya ani chuan tuma in haw anom lo thu le chutiang zan rei tua phe chuan tuma haranom lo thu chu asoi ma mai si ke chuan anin lampanga akal phei ka mu thu te ka soi phei chuan angai chu thatlo mel khop maya mi pange nia meichia atita tol mai ke chuan ka mu dana kha chuan ka hria su lo chuan meichia nin ka hria korsen no lampanga ha ke korduma ha bok ka tia mi chu amel khui mai i mu tak mo min tia rin chan i mu tak em mi atilea ke chuan mu tak e zana khan kong khari kalo kallowa pona khan trapri ka hria
som pani le chan ve vel chi chi ani ti chuan ka mu dan zong zong chu ka hril ta vek maya ani po chuan avan makdon veo atia engemaw tak thil thleng chu alo om to ni karing het ngal bur mai atopa topa chuan ka zo tak sek nuwa chuan hetiang hian kanin chungpa chuan min hril ta ni ilo om ma de khan kum khat le chan ve vel chu aliam to ome heina hian nu parek hi an kho sa thina an nu te kha a ri se lo ema an pa kha ni tin in hlo pa hian a chuak thina chuna hian an nu chu amain ina hian a mai thina khoilam mi nge ni po kha ka hreta chi alo an kuma kha chu an mela kha chuan an kum po ala tam lo ti po hriat khop mai an pa kha pabiak nuam deuh mai hi nia a felem ema engemo thilaron leita hian kan fa te hi thil hi ron lei kep thina keini point kan ngaina ve khop mai an nu chuan nanna khel tak mai lo veya a chhul chu alo kan sar lo ni ani nei tang hian an soidanin kumni vel ba kaliam om lo ve nawan pai thelo chu ani nen tira an nu chuan in soi sel na ne alo nei ve chet mai bok ne chuta chuan a kan sar ti chu an hre chuak ta ni doctor te chuan atlai to thu te khemo khai vel point omzia vak nei to lo thu te an lo hril box sia wangin ina hian a boral rak thleng khan anin enkol ta to mai kha nia ama kha ka hria chu lo chuan nute lampang ma se pianzen ve de hlek amai ro chu mong bor le om bor vele ro chu thave lampang hi nia atile zela chu ro chu kalo en chiang lo thung an nu boral nuwa khan an pa chu an kholam panga khan alet le ta nge ka hreta chi lowa ti chuan luwa lovina om taringa i luwa ma deuh thlani vela khan tlangwal pakhatin aron luwa ani po kharia omlo a chuak le maya atia chutiang thilvel chu asoya a hole ta de mai chutiang kan hria le tak china phe chuan keima chuan lona chu aron ombel khati mai kain chu ka tri ru tar yo maya mani chawa khoin lai hanum te chu ka hlau hanti top chu amoi lo ve mai theya ka hre deuh tlat to mai ni chu kom lo na lama pianga chuan tuimo chu lo om ve tlat turin ka hria achang le kamut lai te chuan min thli reng tu omni hian ka hretlat zel le ngal anuam lo chu ka ti te sin ma se indang han lua son mai tur chu ka hre si lowa ti chuan hei tuna ka in lua ka in son le na te hi ka hre fu le ta hlo maya tlem chuan ka lua ma sak ai kha chuan chhedeu ma se aman te halat lom jok buka wangin man mo de umain kan vom lut le ta chuk chuk mai ni tin ka thian pa Michaela chuan a inluah a ina chawkai nuwa a thil lo ton chu min hril ta ni lasi zol du lo pual khoya chanchin bai familia fanai lal tran sanga apian le murna pual khoya hi aming tha chu thangdai lo wa hania apa chu pukhuanga anti mai thina aizol thanglama anum lain len chung ho nen hanin dopa chung hun lai chuan silai hala om lo wangin fei hi anin do na man ro thaber ania chumi tum chuan an do te fei lak saka aum bo tu jinga pakhat ania apa po hi milulu le mi hoi sen tak chu ani ve rengani aming lo than tran dan vutan chakanor khan pukhuanga chuan afapa pual khoya chu a hruai chho ve zela vuta la lai hian sahuai tlak ni khuwa tangin pual khoya chu aming lo thang tran ta chunglai chuan sakei huai hi mi hlo berania sahuai tlak changin tuma mania phele riak ngam anum lowa a hu howin anin lom thina chunga po chuan an lom masir le phe hong nu nung te po asein an kim le talo ti hiani fo maya silai te hin chop ma se mi an ral tri em ringa hetiang hun mi nan hlo em lai hian ani hi anung le awaw sira atang thina nu nauten an thamwan pui ber ani trana pual khoi le sakei chutianga sakei huai atlak thina wang chuan dal le upa ho chuan sakei huai chu ti hlum dan an ngai tu thina hetiang sa huai an hual chang te hian ama soidanin mi te chuan min ti chan tak mai hian ka kiang no thlen hian voin chu atlan ole ti te hian hual an ron hru de veya
ma se hual chunga ke pui hliamin dar tlang no ang ruata han ram hi chuan anon tlan chele thina hoi khat sakei huai an hual le chuan thingnoi phom ho an no chua tira voi thum lai mai aron bodara upa ho chuan voin hian kan sa huai hi no pang no chua mi ni love tlangwal ho lu ro an tia tuma lut ngam anum lova pol khoya chuan asilai da sau sawa kol nam ne na luta hual chunga hian silai du pui phal hani lova phim khur takin a hoi vel zela thingluang lian pui mai phela sa huai chu lo oma a thoma hriat vele sakei chu alo zuang chuak zuk maya pol khoya chuan a kol nam na lo sa ta voi thum rol nen aron zuang chowa a hreiba ta tak alo sa chat chat zela alua sa chuan a thi thuayang ti chu hria ma se lo bun chu sami matan do wangin alua asa du lo hani chutianga huk chunga anin belai chuan upa ho chuan in thian chu vapui ta chau han tia ma se tu ma chon kalngam chuang lova a hu ka re chuan a se hlum ta ni chu han tia pol khoe chu alo awa local ro a thi tai arun tia mi ta chuan an naring hlel cheu mai min ti terani lo mo an naron tia pol khoya chuan inga nge do te chu kan soyang ni local mai ro a tia abakal chon sakei lu chu alo tan toa alo thut chila amei chu kol nam pai namatan aronin chu talai lai hlom mai chumi zana leng chuak chu akal tumna pianga voin pol khoya huai zia chu tu ma lungam lo na ama chumna lu ta akol namina sar lum thak maya upaten hawa chan ro anti point lut ngam reng reng zu om lova ti thu an lo soi zela chu wangin leng lovin zol bu ka honga amuta then mai ni sairam chua thu hoi khat chu mar kho chaklama sairam an chua ka sai chal de hi an hliama sai khom triawa alu ta tlat maya he mirama lut hi chu tun ma chuan anum lut ngam ngai lova arama zol zawa mishing tan phen tura om lo wangani ma se asarliama kha angwa tharo pui mai si awi e maya a thian te tel lovina luta voi thumla ya ka pa ma se aron pele de na sasia silai mu nei talo bok nen a thian ten aron puingam bok silova kaplum talo chona kir santani sakei suala mo thu chulo po chu an sairam chuana voin chu mani du na ikal phot mai teangu anti hloma ani chuan sai tlung lian tak mai heba zawa kei pui lian tak mai heba muwa alo bok phek duai mai alu chu lok bur maya amei a phut ngau maya silai kau chungin anung tol zela buka thlenga anram wa pui mi pakhat chu alo la chuak ve man lova kan thian te chu an kal na to ngem hanau ki le te khai hatia an ko khoma anni chuan engti chiang ni ta hantia ani chuan voin ka sapui mu da na thalove wak chuk lovin yo mai te angu hatia tu man wak chuak talovani tlaya chuan an bu kiang luya jing chome tur ai te an han dap hluma a chak ta birami kha ke pui chuan aron bo ta thot maya a thian te chuan khi hantia enge ni ta le hantia a thian pa chu sake chuan alo sereng to lo ni buka silai lain a thian te hantan lai chon ni chuan alo pheya sake chuan an thian pa lu chu muama akap kalaka akal pui thalei thei bik lova pol khoyan lunga chuta tum chuan sake chu nimkara zuang lu ta lung chona teng zuya a thian te silai la chu an no thlenga khoya nge ka silai no kengem atia ma se a thian te chuan kenglo hantia a zuan luna chu a ko hmuwa a silai la tur chuan buk lama atlan ve ta thung ma se kal hlan chuan thian te chuan sake zuan luna a ko hmu kha an lo na hre thei lova azuk thlen chuan sapui zuan luna khan a silai a ka pheya a zuang lut ve ta ngala a thian pa ban puam tak chu azuk ra fu nuk maya alo la che tal maya lunga ka bom khan alo tha aniang chu atiani a thian te hna chuan he ta hi kan thian pa chu alo da tin ruang chu an han la khuat him chu ani tamai sia a thian te chuan
ruang zona tur hrui anjong mu zo le talova hrui zong chuna hankal phei leya tlerol pakhat hian hazuya hrui chu aloin phan chuk mai si ruang chu buka anzon chowa thingla chu anlo la phom tam man si lo zanlaya chuan an tua zo tam mai ani thingfom chu angai le tatlat maya sakela chuan an buk chu avel reng mai siya thingfom tur chuan an han chuak le ta tlerol pakhat bok chuan a zui chuak le ta ma se an tua zo le ta thuaya an thiam pakhat chuan khuwa po avar don to ang ka chemfong hi I tua mai angu atia chuem chu tin thing chu an phom le ta tlerol pakhat bok chuan a zui le ta chumian to zu an tua zo chuan khuwa po avar tan ta sapui po chuan thom chu nei zui ta lova tu hnuwa a soi chuan khami tuma tlerol kha a huai nge nianga a doi zo ko midang reng reng min zui ngai si lova ati chuak hialani sapui nan bu ka hel le voi kha chu doruma pa that chuai lawa hawa anram chua tumin pu that chuai lawa chuan ngal rol zinga sumli te hi ka pa an buk chu chhol hian anin so hol phui maya an sa chhum a sautia chuan sapuin an buk chu aron hel tanta an buk la chu a kel chalpal nok puar zut zut thina pual khoya thenrim chuan hetianga choi tha theilo mu tha theilo omreng mai chu ka kap mai do ne ati tamaya ma seu pa ho chuan sapui hliam lo chu za anga yang an ti tlat maya kanoi talova a thoma re chuan khuwa war chu ni tamaya upa ho chuan e khai I hong mai angu kan thlong lo bange hei kan chang tok tura khuwa nu ruata niang tinan ho ta ni an ho konga chuan pual khoyan nuwa dala lungte rap hruala atlu khat khat maya a thian te chuan sapuya be mo han tia alam hoi chuan silai chu aron lek diala e khai thian te chuan min tlan san don lo hi atie an tia ni apa ina pem pui pual khoya hi a hoi ma wangin apa in marlam sapui be thina rama chuan om pui mi ni na hrelowa fanai rama pem pui ta pual khoya chu fanai tlang dunga anom ta ka wangin fanai le za hawin do na tel lo thei ani le talowa lasia zol du lo hetiang takami huai sen le mi shat kho kheng ni ma se sa chu akab lowa sa ka lo na chan yoma a soidanin amumanga lasiten sakhal mangla inchunga irodon nia antia inchunga ro tura anti chuan pual khoya chuan akangang atia lasi ho chuan kang lowang kan veng don lom antia vok ka mulowang atile ta trana lasi ho chuan veng le lama vakalla idu phot chuan itan kan ruatani an hnial lowang antia antikle diklo fianan veng le lama chuan vok chu wazong ta an soyang nge chuan ava mutange ya amumanga an rilang chuan nangatan chuan heng kan vokte hi lasi siam thaber hania idu le du lo ani mayang chu midang tan chun kan phal to lovania an lo tia amumanga an soyang taka vok ava mule zelo bang chuan a chung ti hne na soya ma se anushon dartin koli chuan nang mang te lul chu diklowang initi kang he yang atia a phal talowani azan le mumanga chuan munzol zaw pui maya hian sa ano ding tlim mur maya nasi ho chuan kan thu zom na chuan heng sa zong zong hi ita tur anina le ma se zom lo wangin heng hi pakhat te ma ita tur om lowa ma se sarai thilowang antia an lo bo ta duak maya a thil mu hi zelang dewani hetiang ni wang hian hoi sen te ma se salam chu kap lowa hetiangin apain sahuai lama thi a hlo puin wanai rama pem pui ma se ai hlo om zok za hau do na rama ava om le ta thowa heng do na hian a huai sen zia chu a hria theiani Buddhist temple sang by ndk zarzo liana hotel longpui hostel hospital cinema hall mi pui pun khom na mun hall yan tak tak te hi a sang du chok mai nia a chan ni theyo mi thiam ten an soidanin mi hring te hian power mak tak mai kan neya ril rusor bing taka kan ngai tuana awa vel thin hian keimani thom le rol thengin awa khol pui ve thei thinin an soi mai tam tak chuan
damlai thla kan ti po hi kan ngai tu na por na tho wanga lo thin in an soi tlat mai bok entir nan hoina cinema kalo ena cinema hola chuan ka wallet kalo thei ngil tlat maya han ki le turin tlai to box hi ngai thalo tak le ka wallet ngai tu ro ro chung ka mi thla cinema hall chu kawalu ta alo re thup maya ka wallet bo chu ka zong tarui roi mai ma se keima taksai ro khuma kalo mu than ta sia hetiang thila hian ka thong wange mo kauri ang takemole perfume kalo man thin rimang takha cinema hall tu te moni khan ano sha thin ni mi tam tak chuan an soi fo mai amai ro chu ram hoi na tho ang che in lar le sang shim po hi soi tura nual o me Thailand Burma le Cambodia rama te khian Buddhist temple ti maila pagoda sang soi tura tam kher maya ama ro chu sa khona thilania wangin soilan kher hi arem lo na chinom ve ta thina khobera Buddhist temple lian ber Indonesia rama boro budurte Cambodia rama Buddhist temple Angkor Wat tele Burma rama Swedagon pagoda te khian chanchin mak deu soi tura nei nuan hlomani Buddhist temple sang ni an soi zinga hriat lo ve tak pakhat chu Bangkok dai pon nei lama Buddhist pagoda an ngana mun le area chunga an mong chena building khi niya hemuna hian thil mak tak tak soi turom nual maya a chanchin ka hriat chunte karon thai kual ve du atiang kumsang khazakwa samkua khan helai muna thu Buddhist pui thiam mong pakhat chuan black magic le cat magic mangin ati sachak na a hri thla thina heng magic hi azir na chiang fek phoka hriat ni lo ma se tun ma Thailand lan masa ayu thaya te hun lai atanga an leklam to thin thiam na chikhat ania wangin ramdang atanga zer chhuwa chu anirin omlo hle ani black magic hei hi sumruk nan te tlereu le Bangkok nang te man thina niya ein manga indoi nan te le mishing pakhat le pakhat inti chiat na man thina niya mari tharau thlenga intiam kam ngai le checham ngai chi ninan soi thina cat magic hero hi chu mei che khoi ching te le sex lama mi kut hlei ten an man thina niya zanlai mi mudre to lama an thowa zote ate hanin ti chang thina anin ti bo thei bok nia soi ani anulai zong emo an khoi chaw zong deu te chu an va khoya mei chia chu rai hial te an ti thei thin hei hi kumsom noi lamani lai tang uluk taka train an ni chawin an hlotling thin nin an soya kumsom an pel to chuan power an nei thei to thin lawani zu mom le rui thei thil an khoi thiang lowa than muala mi mudre nuwa ram huai hena ain thoi bok thin nin an soya thil thalo takani hetiang magic hi an mong chuan alo thiam em mai ro niya mong chope tura local thin jing nu la pakhat chu an mong chuan alo thlema alo mutpui thina mong te hi a ho om ni ma se phis buddhism a chuan an tar thang thei tho boka chu mong chu zara te chuakin nula mutpui ta pho mai nula mutpui pho ve ti lo chuan arong bolna intulut nulan pung phian mai le ngala an pagoda pialuka phiruna nula mel thata komte chu amut puizin berte anni tin tlerule sumtam takin achom dol bok thina atopa chuan pui thuiam sangjok te penglo thlengta hiala mishing chuan thudik thu bo thei ma se thudik chuan mishing diklo a thu bo ve ngai lo an tiang main chu mong chu amol pho tran ta der mai atopa chuan chunula phirunau te chu rang kachak le sung phai thanim tok nen atlan bo pui ta dai mai ni ma se afin lo phin khaltu moklu ber chuan doi thil mangna bo zuita Thailand ram thingtlang khote pakhat runani khuwa man anita ni anman nuwa phirunau te chu Bangkok Buddhism temple kom chara mongkung lian taka inok luma charan niya inti hredeu te chuan mong ho kutuar thia an ngaya ti chuan mong an man kir le ta ka chu achung thu relani mek line mak tak main arum chunga na taka soi sakania a serte po jai bun saknin a hliam tur lo na thive ta ni chumi jana chuan mong kom na rum chu tu malu thailo turin tha tak le uluk taka ven tlai warania chu tianga hliam puina sa tak ne na athi ta mai chu nula u naw te tharau tha nia an ngai ta berani ma se hemi nuwa hian kumsang kha zakua somkua panga tang khan mak tak main
thomak tak tak an hreta fo maya a kot loka mong tang ho mulai chu zanlaya tu ti hriat lo hmeichhe pahnih hian thisen tharlamin an the chiam mai thina an hlau thin hle hlom ni awmani a rei deuh hnuah phei chuan an temple hmun mai ni lo temple omna pia deuh lam lian zan bike tlan thin te chu hmeichhia pahnih te chuan an ti buai tak fo maya mi tam takin bike che chhual phanan le thi phanan takan hmang thina a hmutu te soidanin lam lian kianga mong kung hnuai tangin hmeichhe pahnih ril tram hmel tak hian pumchul vong chungin bike ma an ron zuang dor thina bike chuang te chu an ron phi thlador mai thina ni an tia water festival boruak hoklak loma zana nula le tlangwal forkwal thin ten an hmungun hle thina ni an ti bok a rei deuh china chuan temple a hno thok te le mong te chu an zan mulai an kia emo an ngonga te emo an se sakawak thina an hliam phengphung mai thina an ti boi ngun tak ema wangin chu temple chu an ro san ta tuna chuan tlopo phallovin an hung phui tatlat maya chulai hmuna chuan thomak tak tak mihringau thawm te le trap thawm te pawh hriat tur ala awm reng thin niin an sawi bawk ani he chanchin hi the Thailand Post chanchin bu tanga kalak chhawn ani ye